A hmasa berin keimah hianin kan ti phawt ang a, i kei hi Lalnunmawi Varte, Lairam Isua Krista Baptist Kohhran hmeichhe pawl atanga lo tel ka ni a. I ka nitin hnathawhna chu Administrative Training Institute ah khuanin Core Faculty ka ni a, kan member puite pawh ni dangah i ATI Sorkar hnathawk te training na hmun tih hian mipui chuan min hriat dan a ni a, in lo len hunah te pawh min lo tlawh tur te khan ka sawm duh cheu a ni. Zaninah kan hming kan sawi anga khawi kohhran atanga lo kal nge, in nghak a awm nge kan nih, chutiang dinna dang thawk nge kan nih tih te pawh kha kan inhriat tlan theihna turin sawi ta ila. Pi Thuam te tang hianin tan ila a remchan angin tikhan a indawtin rawn nei ta mai ila a tha nge tunah i Pi Thuam te atangin tan ang aw. Lelnghak Thuami ka nia ATC ah hian zirtirtu in ka awm mek a ni. ATC campus ah kan khawsa e. Lalrin Diki Ralte ka nia, kei pawh ATC ah zirtirtu in ka awm mek a, hetah quarter ah ka awm a, Presbyterian Kohhran. Kei ti van lal tan ni ka nia, pensioner ka ni tawh a, marawh chu ATC ah hian contract teacher in ka la awm ve a, kan khawsakna chu dur tlang a ni. Pitu ni in unmute rawh, in unmute. Pinu ni kha ti dawn emaw ka tia aw, kei keimah kan ti hmasa mai nge aw. Aw Lalremruati Rokhum ka ni a, Baptist BCM AICS a faculty ka ni. Ma'am in unmute phawt rawh. I unmute lo chak. Phawt anga i tawng kan hre thei lo. Thei lo. Inun in unmute phawt rawh. I tawng kan hre thei lo. Ka lo introduce sak mai ang. Doctor Al Noni. Eh. Oh, ka zo tawh e, kan sawi kha. Um, in hre thei tawh em? Oh, hre thei tawh e. Ma diki pawh a ti angai ni kha. Oh, RL Noni ka nia. Kei chu Pensioner te pensioner chuan tunah tak hian AICS ah ka zirtir ve leh a, umm tih kha sawi mai ang tawi zawngin tiraw dik. Reverend i nih kha Reverend or Doctor. Reverend Doctor te kha ti thlap rawh. Nang pawh in ti bik lo. Nang hi tiangin ka lo chhunzawm ve ni he. A nih loh chuan Reverend Doctor R.L. Nuni Baptist Church of Mizoram AICS dintu ti kim ang. Chuan ka pension a sangkhat zakua sorry sanghnih leh sawmpathum ah ka pension tawh. Calcutta Bible Seminary ah kum thum leh a chen ve zen zawn ka thawk a, 2017 ah ka pension tak tak a, chuan ka rawn hawng a AICS ah tunah hian min rawn sawm ve leh a, visiting professor in ka awm ve leh mek a ni, Old Testament. Umm heta mi hi ka hre lo. Sawi rawh le Lalnunsangi kha. Lalnunsangi ka ni a, Bawngkawn Shalom vengah kan cheng mek a, tunah hian ATC ah BD first year ka ni ve mek a ni. E, a nih chu. Khawnge Estheri kha va lang ta lo ve. Chu chu han in sawi ngai. Kei hi Estheri BCM atangin tunah hian AICS ah BD third year ka zir mek. Esther London pui awm em? Umm tel lo niang a, zan in hi a va lang lo ve. Ani Lalrin Ngheti Ralte. Tu man dang an awm lo ni hi a. Aw, Hriati Ralte. Nichin khan lo lang a. Lalnunsangi Seni kha a introduce tawh em kha? Aw. Aw. Aw, rawn sawi tawh kha. Ani, Pi first year a ti. Pinunmawi khan a ti tawh bawk a. F Lal Vanlalchawi. Lang lo. Aw, Vanlalhriatpui. Tunge Galaxy hi? Aw, ka hming chu Vanlalhriatpui nia. Um, tunah hian UBS Pune ah MTH ka zir leh mek. Chhungte i lo lang ve. E, aw, aw a tha e. Tikhanin i ani Vanlalhriatpui kha tuna mi kha maw? Evelina, Evelina. Awm lo. Evelina hi a a awm tur a nia. Okay, a nih loh chuanin tunge Galaxy 7 hi? Chungte. Chungte hi ni Oh, I'm kha. really sorry. Chungte han Chungte Ah, khan ka hming amah chu amah khan introduce rawh se. Aw kha a sawi mek a nia pakhatin. Kha Aw, Evelina khan a ti mek. Aw, Evelyn in ti rawh le. Evelina. Ka hming chu Aw ka hming chu Evelina la hruai Zeli Ralte a nia, ram veng laiah kan cheng a, chuan ATC ah second year ka zir mek a ni. Ka lawm e. Aw. Chungtei. Chungtei rawn lan. Hello. Oh. Hello. Hello. Hi. Chungtei Ralte. Lo che hrim hrimin an in lak hrim te. Sei zel rawh, sei zel rawh. Chungtei Ralte ka nia. In hmu nuam hlawm lutuk. Kan hmu thei lo che han in lang te. Aw, i a rawn lang chiah khan. Aw. I that ngai rengin la tha. Oh, thank you. Ma piani. Chhungte ral te kha khawi ang e awm tih kha sawi lo. E. Oh, heta Shillong atangin. Yeah, khawi nge dai. John Roberts. John Roberts. Ah, JRTS. Okay. JRTS. Ma piani. Oh. Kei hi Lalpian Thangi Hrasel Ma Piani. Oh, tunah hian MSSC wa coordinator in ka awm mek a ni. I Synod office ah tichuan tunah hian Bawngkawnah kan in atangin Nangmah khan min eh nia Jesse Lalmuanpui. Kan lo tawngtai a engtin Moro aw kan kan mute luk ang e kan mute luk ang a rawn kan mute mai ru aw. Chi chi a Khawiah khawiah nge awm a? Te Jesse Lalmuanpui kha rawn unmute rawh le. Aw Jesse Lalmuanpui ka nia Phuaibuang khua kan cheng a tunah ATC ah BD first year. Hmm. Alam awm e. Doctor Lalneihzavi. Hello, good evening. Good evening. Atang in hre thei em? Oh, hre thei. Hi, audible. Audible mo. Nia ka ka lut fu lo a enge mo meeting ka nei wang khanin ka rawn siam tha leh ka rawn lut tha leh anga video chu ka rawn tilang thei tura ngai ang. Lal nei zovi electric veng ka nia eizawnna chu MZU ah zirtirtu ka ni e hmelhriat Vek ka ti dawn a mahse young faces ho kha chu ka hriat loh zawng in nia our future kan ti dawn em mi a lawmawm e in zingah ka tel thei a ah Madiki a ngaihawm khawp mai a tha e in hmel hmu nuam e in zavai in chibai vek u ka lawm e. Lalnunsangi. Lalnunsangi kha ti tawh em? Tawh a. I ti tawh maw? Eh. Aw ka sawi leh dawn mi. Aw han sawi leh mai rawh ka lo ziak si lo che. Aw Lalnunsangi ka nia Bawngkawn Shalom vengah kan cheng mek a tunah hian chuan BD first year ATC ah ka zir mek a ni lawm e. Aw Lalrin awmi Ralte ka nia tunah UTC ah Senior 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 professor ka ni tawh a, nakum April ni sawmah ka rawn retire anga chu chu kum 65 a ni ta a. Aizawl tlang nuamah ih book te kan khawr ve dawn a, ih a chung leh a hnuai ka nei tawh a, a bang erawh chu ka la nei lo va, chutiang vel chu kan dinhmun a ni e, ka lawm e. Ah, mi pakhat a lo lut leh tunge, lo lut lo lut leh tunge, zai zai zo te a lo lut. Aw Hminghlui kha la introduce lova awm em aw Hminghlui? E hi midang pawn lo la kal dawn. Ni han ti zel ila introduction kan nei chungin. Aw tunge Twinkle Twinkle a lo kal a Lalhminghlui. Aw, Lalhminghlui ka ni a, Sihphirah kan awm a, tunah hian ATC ah BD first year na ka zir ve mek a ni. Aw. Ani zai zo te hi tunge? Zai zo te. Hriati kha la ti lova, Hriati kha a awm hnai em? Hriati. Hriati. Aw. Aw. I video kha Aw. rawn teh. Teh. Aw min hmu thei em? Aw. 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 Ka hming chu Lalhriatiri ania. TC ah BD third year ka zir mek. Thuampui vengah kan cheng mek a ni. Zoom meeting ah ka awm. Umm. Tikhanin Twinkle hi a hnuhnung ber. Twinkle tih leh Tlani tih hi an lo la kal lo. An lo la introduce lo. F Chawi Mawi kha a la rawn introduce lo va, Chawi i awm em? Aw, ka hming chu Eva Lalchawimawi nia, chuan Kanan vengah kan awm a, chuan tunah hian ATC ah BD third year ka zir mek a ni. Ani hi Reverend F Lalrinnunga fanu nih hi. Eh, i pa te chu kan kit a Tlani, tawh. Tlani awm em? Tlani, Tlani la introduce lo. Tlani leh Twinkle hi. Hmm. Aw Tlani kha khawnge? Aw Tlani. Good evening. Ka hming chu Arla Tlan chhung i ni a, East Lungdar khua atangin Presbyterian Kohhran. Chuan ATC ah tunah hian BD final year ka zir mek a ni. Chuan i Estheri Esther Lalnunpuii AICS ami khanin min lo phat sak mai rawh khawngaihin a tia a phone a dik lo a i an sound ka hre thei lo a ka rawn lut thei tawh lo a tia lo sawi tel zuai. Umm. A lawm awm. Le Twinkle chiah kan nei tawh. Twinkle kha han introduce rawh le i hming. Good evening ma'am. Good evening. Ka hming chu Twinkle le Remruati hau hnar ni a. Ka vanu hian mi rawn ti buai deuh reng a ri hi awm deuh nuah nuah a. Min lo hre thiam dawn nia. I kei final year BD tuna ATC chang ka zo chiah a, kanan veng Aizawl chang. Pakhat dang a lo lut leh chiah. ASU tih hi tunge ni ta ang le? An introduce rawh le. Tunge lut thar ber tu ASU ASU S11 tih hi. A lut thar ber hi introduce lo tlat mai. Umm. Anih chuanin midang chu kan zo tawhin ka hria. Tikhan mi 24. F F an lal chawi mawi kha la introduce lo nia. Eh. Eh, hello. An cham a ti tawh kha. Umm. Le tikhan a dang chu ka lo ka lo accept zel mai ang kan kal thei ang. Umm. Aw awle a lawmawm hle mai kha i a nuam ham ham khawp mai introduction kan han nei a e kan i hming te kan inhria khawiah eng hnathawk nge enge kan tih lai tih te a lawm khawp mai kan group hi Mi chhuanawm tak tak te i in awm a, chuvang chuan hei resource person tha tur tak tak te pawh kan nei chho dawnin ka hria lawmawm khawp mai. Tunah chuanin Pi Thuam te kan sawm anga puan tur tul leh information pek tur te min pe turin tunah i sawm phawt teh ang. Tawite i next Saturday kha Bible study kan nei chhunzawm leng a, kan resource person tur atan Doctor Lalrindiki Ralte eh kan ruat a. Hei kar hmasa khan Pi Mapiani eh Presbyterian Kohhran khan min hruai a, zaninah LEKBK in min hruai a. I next Saturday ah chuanin Catholic Kohhran atangin Pi Maria hmangaihzuali kha kan beisei anga a remchang tura ngai ila hei kan zavaiin tel leh theuh turin kan insawm a, hei zaninah kan naute in lo kal tha hle mai a, kan lawm tak meuh meuh a ni tih kha kan han sawi nawn leh duh a ni e, ka lawm e. Aw ngaw kan lo inrawlh leh lawk, hei tunah hian minute kua chiah awm a, nakinah a rawn tawp chut anga chutah chuanin kan lut tha leh dial dawn nia tih kha kan lo kal thar te kan hriat tir e. I kar leh ah te pawh program kan nei chho dawn a, nakinah pawh kan la nei chho zel ang a, i chutah chuanin a tam thei ang ber tel chhoh te pawh kan tum ang a, i kan hlawk em em a kar hmasa te pawh kha a ngaihnawm ka ti a, i zaninah hian Professor T Vanlaltlanin i Bible study hi min neihpui dawn a, I Pitlani hi keimahni hnathawhna lamah te chuan kan lo sawm tawh thin a, kan hlawk em em a, participants te pawh an lawm thin a, zaninah hian kan van nei hle dawn a, i ti hianin Pitlanin i min hruai chhunzawm anga member te tangin a sawi zawh zawhna te pawh awm thei a, chung te pawh chu tikhanin i ani in a rawn chhang ang a, a tawp thlengin min hruai tawh se, hun a tawp hnai tawh bawk a, a kutah dah fel ila ti hian a tawp thlengin min kaihruai tawh se, tunah kan resource person Doctor T Vanlaltlani lo sawm ang u. Awle ka lawm e, hei zanin ah hun tha tak mai kan han nei ho tur hi tihzia hlein ka hria a, Kan program a kan thupui kha Tamari nun kawng tih kha nia Genesis bung 38 na kha kha kan innghahna ber tur a nia nga. Ruthi bu ah te Chronicles ah te khan khami kaihhnawih kha chhiar tur pawh a awm tho va. Pathian thu hemi Genesis bung 38 a mi hi tlem han chhiar lan ka duh a, chang 11 ah hian tin Juda chuan a monu Tamari hnenah chuan, Ka fapa Sela hi a puitlin hma loh chuan i pa in lamah pasal nei lovin lo awm rih ang che, a ti a. Juda thupek chu khatiang kha ni ta ni. A monu a a papaina thihsan tawhin a pasal dang a neih leh kha a phal lo, pasal nei lo a lo va awm turin a ti a ni. Chuan a tawpah khan i chang 26 ah chuan a tawp lamah khan Juda chuan chung thil chu a ta a ni tih a lo hria a, ani chu ka aiin a fel zawk a ni, ka fapa Sela ka neih tir ta si lo va, a ti a. Kha kha i kan chhinchhiah ah kan duh a, ne hun a minute ruk emaw a awm a, tah khanin a tlangpui a hi i a thawnthu a, a history kha chu kan hriat sa a ni na chungin han sawi ri ta zawr zawr ila, hei Tamari tih hi a hming awmzia chu keini chuan tum thing kan han tih hi palm a awmzia chu kha kha a ni a, amah hi Canaan hmeichhia a ni a, Abraham-a thla mi a ni lo a ni. Chuvangin, Juda chhungkua tia Israel tihte kan sawi chhungkua mi kha ni lo ta a ni. Tin, Jakob-a fapa 12 te zinga pakhat Juda fapa Era nen an innei a ni. Hemi bung 38 na hi thuthlung hlui chhuituten an chhui dan chu eng pawh ni se, keina zanin a kan hriat a kan duh chu i Jakob-a fate ho chanchin, Joseph-a chanchin te Genesis-a a lang a, he bung 38 na hi rawn tla zep ang deuh hian a lang a, Juda chanchin bik kha a ruk thui ta daih mai a bung 38 ah hian. Mahse kha kha a pawimawh riau mai a, Joseph-a chanchin leh khami an chhungkaw history a lai karah khan a rawn lut ta tlat mai ni. Amaherawh chu hei helai thu hi i Abraham-a thlah hnam thlan zinga mi pawh ni lo hmeichhia khan hun pawimawh tak mai a rawn luah tura kha kan lo hriat lawk a, kan duh chu a ni a. Tichuan Juda khanin i A fapa nupui atan khan Tamari khan nei ta a. Amaherawh chu a fapa kha i a tha lo, a sual a ni. Chuan a thi a, a fapa pahnihna Onana kha i u tan chi thlah rawh a ti a, chuanin i a u nupui a mutpui ve a. Mahse kha kha misual kha a lo ni leh ta a, i Nupa inpawlna hun han hmang mah se a chi kha i a tlak dawnah Tamari kha a phatsan zel a ni. Chuvangin i chi thlah thei khan a awm lo ta a. Tichuan khatiang ang kha Pathian duh loh zawng a ni a, a lan danin kha pawh kha a thi leh ta a. Chutah chiah chuan Juda khan a fapa te pahnih an lo thih takah khan a pathumna kha a thi leh ang tih hlau khanin nichina kan chhiar lan tak ang khan a fapa pathumna Sela kha a puitlin hma chu i i pa hnenah i pa te inah lo va awm rih ta che pasal nei lovin a ti ta. I duh duh pasal va nei mai rawh a ti phal si lo va, mahse enge lo thleng zel kan han hmuh chuan Sela a lo puitlin khan e hei Sela a lo puitling ta a, i in innei tawh ang a ti duh ta lo va, kha kha Juda khan an hnam dan kha i a ngai pawimawh ta lo a ni. Chuvangin heng te te hi kan chhinchhiah atan a pawimawh hlein ka hria a. Tichuan, e, helaiah hian a an chanchinah khan Juda chuan a nupui an sun ve ta a. E, nupui an sun a, a lunglen te a han zia awm khan chuan, e, Adulam mi a thianpa Hira nen khan Timna khuaah khan Beram hmul mehna hmuna kal turin an inpuah chah a. Tah chuan an kal kawngah khan Enaim hmun kha an kal tlang tur ni awm tak a ni. Tichuan i Tamari kha an hriat tir a, ai pu chu i Timna a kal dawn e an ti a. Khami a lo hriat ve leh khan ani kha i nawhchi zuar anga insiamin a lu te khuhin i Enaim kulh kawngka bulah khan a lo thu ta a ni. Tichuan, khatah tak khan Juda khan Tamari dinhmun ang tur kha a lo ngaihtuah loh zia chu ani chu a nupui sunna pawh kha a la rei lo va, mahse, mipat hmeichhiatna ah pawh a ril a lo tram hman aniang. Khatah khan a kalkawngah khan khatianga hmeichhia lo thu a hmuh khanin haw khawngaih takin i mu dun ang kha ka ti ta mai a ni. A monu kha chu a tluk lo hle tih kha a lo lang chiang mai a. Tichuan, khata a hmeichhe hmuh kha tunge ni tih kha chu ih a hre lo reng reng a ni khan. Kha hmeichhia kha hmeichhe fing tak mai a lo ni a, a lo inveng thiam a. Mutpui man tur kha a zawt a, ani in kel no a pek tur thu a tiam a, mahse kel no kha a keng mai si lo va, dahkham kha an phut ve ta tlat a, tichuan dahkhamah khan hming lemna te, hrui te, tiang te a ne kha kha a lo kawl rih tur khan a ti ta a. Tah khanin ih tunlaia hei program eng emaw kan han nei a, eh kan kan identity chhinchhiah nana kan thil kan han awrh thin ang deuh chi hi a ang mang e aw tih theih a ni a, tah khan hming nemna hrui Eh, tiin lehlin thar lamah te chuanin Mizo tawng te khan an han dah a, hming nemna hrui leh tiang kha a dil a ni. Tichuan, eh, an mu dun ta a, nau a pai ta hlauh mai a, khang nau a han pai ta hlauh kha tuin nge khatiang taka vanneihna rawn thlen thei a kha chu, eh, Pathian hnathawh tak meuh a ni a. Chutiang hnuah chuan, eh, a hmeithaina silfen kha I a inbel leh ta a, nawh chi zuar a ni zui lo tih kha chhinchhiah tur a ni ta ni. Tichuan, a hnua Juda khan a thil hren lam tur khanin a thianpa tir a mahse kha kha an va hmu zo ta lo, a va hmu zo ta lo va. I Enaim mite lah khan tumah helaiah nawh chi zuar an awm lo reng reng an lo ti ta ni. Tichuan, thla thum vel hnuah chuan report kha han hria a, a report hriatah khan e kan hun a tawp tep a, chuvangin tah kha kan tawp rih lawk ang, kan tawp rih lawk turah khan ngai a laklawh viau ang maw ka hre lo va, i a laklawh lo thei tur anga tawp chu tha chuan kan hria a, khata report an dawnah khan a i monu khanin tlangval ang ngai chu bak pai tih kha ni ta ni. Tamarin tlangval a ngai a, nau a pai tih kha report an dawn kha a nia. Khatah khan Ani a nupui sunna rei lo zawk khang inngaihtuah miah lo khan i a monu kha chu umm hruai chhuak ula hal hlumin awm rawh se an ti a, kha thupek kha a rapthlak em em mai ni. Tah chuan i Khatianga hruai chhuah a hal hlum tura thu a han pek chiah khan Tamarin a naupaina kha tu nge a nih tih kha a rawn puang chhuak ve leh ta a. Chutah chuan Juda kha in